wala tunruma kan soi tok chu kan kopui te nena kan in ka ti che thrin point panga kan soi don ani heng point panga kan soi te hi elo ti thrin dan alo ne thau nei chuan kami wang khan in thiam lok tur ti na ni chuang lawa in siam that nan manzo kan tum tur ani pakhat na chuan soi sel na lodon sondana hian entonan mi pahni kan ni to chuan in kan thil chin dan te kan thil ti tu dan te roin ang lawa in soi sel hi om lo thai ro ni chuta che chuan eng tiang nge lo don son a soi sel na khai lo huat broam lo huat de broamo tin irpom lo thot zomi tum lo top I ho de lua ani chuan chu chuanin henin ka ha ati cheve theini kan thil ti thun dan an du lo ne mo engemaw kan thil chin an du lo ne mo an lo soi sel kan tong kam te ponita se sim tum mia lo sim ai chuanin in then po do jok anga I lo don son I lo nge nyang I lo sat de hlu thin chuan I kopui khan a tia beidon na khanei ve theya in then loi na tham du ni lo ma se kha khan in ka in po na le lim na kha zoi zoi in ati cheve theya ati hla ve tel tel thei ni chu wang chuan ama na sui sel che ne mo tin nang puni sui sel puni ta se sui sel na hi in don son thiam a thokop maya ngai tu chiana du tu sa ma tun solution thobe ka chuan ngai tu awang wanga chu sui sel na kha dik ni khret chuan in siam that tu ma ne mo tin I thei lo ne pon nia hi chu dikalom ka tu mo lom tia ei at soi sel na hai va pompui ang ai om thei chuan chu tu sa ma ni an tia ni nilawa soi sel na to phot kan lo hel hal zel kha chuan kan in ka ha adi che thei ni ti kha point pakhat na ni phota se point pani na chuan kan mi mal nun kan privacy in za sakton hi poi monitor kha chu bial no te bial pa te nu pui pasal te ni wanga an thil zong fret vek tum le kha zong kha om ve thei ni tun lai phejon social media te kan khoi na sa to chu wang chuan va khriat ve vek emo khang zong va lu chua va hai chua sak vek I du tla chuan I kopui khan nuam lo tina nei thuainga min ring zo lo nia ti ngai dan kha nei thuainga min ring hlela min ring hlela niang min ring zo lo nan ti ngai dan nei to chuan in ka hlimom takha asiam thei to lo tira in ka khan nga mo khi asiam tran thel ni chu wang chuan mi tin hiam privacy kan nei a sei du lo thil te kan nei a chunga te chuan va khriat sak vek tum te va lu chua vek tum kha atu khek lo ni I kopui kha ring to ka ni ring zo ni ti kha ilan ti kha angai tel ve ni an te ni pathumna chuan mani da mani in da niam nu to ka hi a zong a chun ni lo nga mi thren kha ta chun mani mun niam mien oma kan pian phung le kan lo experience le ke mani mi mal ha sat na pian sual na le nat na wang te po alo ni theya chuta chuan mi kopui ya kan lo in siam to kan lo ngai zong to te po ti rang ti tai la khang zong fen huwa in pom to kan ni chuan mani da mani in da niam lu tuk te in ti down lu tuk te hi kan kopui te zo khan ma inga nyang ka ti hlu thiam lo nianga ti meng mo kha ha sat na ka theng hil ti ka thiam lo nianga lung oi takin ka siam thiam lo nianga ti in kopui khan mani in kil toina anei let pha thei zo kan hen ti ni thei zo kan hen ti ni chu wang chuanin mani kan loi mun hiam de wani mo ni pon khang kha soi chu nga mo ti lan kan kha tru lo wa I kopui la ka khan khang I ha sat na le mani I in kil toina te khai theng hil to zo bulai om chuanin khang te khai theng hil zok ang te khan hanom to zok tala chuti ni lawa in mun hiam na kha iti lang rang chuan kopui kha config ro tu ranga in lai chin na kan config to lo chuan kan in ka hi hlim lo te da a chema thena ni ti kha kan khai bok don ya ti chuanin a point pali na ani to wa ta chuan enge kan ti chuan du than tu siam hi chumi chu kan soi fia de nga entonan chu tiang ai ti ang chuan chu tiang chuan kom tawang ti mo chu tiang ai ti lo chuan chu tiang chuan ka tiang chi enga mo thil pani du than tu rin pek thina kha hei hi kan kopui te jinga kan kopui te laka he tianga ti chin hi a thalo an te chan chu kan kopui te kha kan ti phok le ka kan ti chi ai theya ngai to na film mang thei lo khop le an du tak lo zok nga om ti ka te na kha a thlen thina ni tin chu lo wa chuanin ka kopui hian min kha thiam ve lo ni anga ti ngai dan te po kha nei ve theya chu wang chuan du than tu pek na sat lu tu khi thalo ni chu tiang ai om chuan chu tiang chuan ka tiang chu tiang ai I om lo chuan chu tiang chu ni mai han tiang chi pan hi chok than tu wa manga kha tiang nga dang chep lu tuk thina kha kan ti lo tu ani ti kha chu tam lu tuk chuanin pan kopui te khanin kan ngai zona khan nuam lo an ti thoi ni ti nan soi ni ona to ba chuan ngoi chu hi he mi ngoi chu be ga hian an tonan in lo in hau tia in lo in ti thiam lo wa ta chunga in bia ka pe khi lo ti tai lo ngoi ta chak ta chon I tong pe hun an ni chona rong hak chuak ta che chon in ti dun le ta kha chu
tun ruma ka soi bik tu ka he chana tel lo ta tun ruma ka soi zo ka chuan inga mo rel nat nei lo nei a ve deuh te nei ta ni nang ma nuam lo ti na te nei ta chu ta chu ni kopui khan khret ve cha ka ni a solution chu khre khak lo me thei a chin fel dan chu khre khak lo me thei ma se khret ve duwa a zo che ma se sei chuak du lo ta ni a ko i ti ta i sei chuak du to me lo ta khati ang thil kha ngoi chu tlat khati om ja jok chu ni in ti thiam lo wat ka be in bia ka pe khoi lo ang chi ni lovin in be kang thawin biak chu ama ko chu enga mo soi pe lo soi du lo khil ve du lo khenei tlat ani ingoi tlat ani khami topic bi ka chuan khatiang kha a om chuan i kopui khanin keima hi min po ve tak tak lo niang keima lo de hi mi dang po zo kan ni anga ti mo khami ma ni kon fi lo na kha anei va don ani chu wang chuan in kopui kan thlang towa kan mi do tak an ni nge ni si chuan in kim khil ve hi tha a chin fel dan khelo mai la hanin thil hanin khil ton le han ti dun tam hian kan in lei chin ei ngat tu la hei in bia ka mi pat me chet na sex dam pang ngot soite din kan hanin bia in hau ri ngot in chua cha lang chi te choi e to mengen chot me ti ngot lo de ti hi khan pa na om ve la ta chu mi ti ta ka chu a om tam lo chuan in lei chin hi a nget mo em ya chu mi bi ka chuan chu mi point na chuan tu no ngoi chu ka ti kha apoi mo la zuan ani thilenga ma topic in soi dun thei mi lo i soi ve du lo thil te atam lu tu gem i ko pui na soi dun adu box siang kha chu tiang chu tam lu tu chuan in ngai tu chiana in siam tha tha ani lo chuan in lei chin kha a hla tel do ani ti kha kon sei del bok ani ola khang pun panga te ka eng nge ni kha kon sei non to lo nga khang pun panga te kha soi tong khang kan lo ti thrin dan alo ni mai theya alo ni lo mai the boka in siam that nan te po mang tai da tin ngai zong kan nei hian ngai zong kan han nei ya kopui kan han nei hian a hlim om le hemi anuam chin hi chu a rei dawa ha sat na kan han ma chon trak chhota heta ta khianin in khre thiam ton te in ngai dam ton na te a chang chuan kan du mi lo po han pom tul te pom thina chumi ni wang chuan kan kopui to he kan thlang luk tu ania ka ngai dam thei tu ka khre thiam thei tu chu tian che chon ama pona min khre thiam thei tu le ama pona min ngai dam ve thei tu ha chumi in ton fu chu poi mo em ya chu tiang ni si ro hei chu tiang ani ve chong ge chu ani to mai ti anga kan tran tlat chuan khoi ama hen kopui fel fai le tha fom kim hi anom chuang lo ni in ngai dam ngai lo ti sual ve thei tho kan ni ve kan mi khing te hi than chu ti sual tam dewa than chu ti sual tam lo dewa ta chuan ka ngai dam thei tu ka siam that thei tu ai mà chúng ta ngày đầm thấy được lại các bom thấy được hay dồn thiam mà thà chút tiền chứ cho mình ngày đầm thấy được lại mình bom thấy được các dồn thiam mà thà chứ mình bắt đi in to kho mà chuan nụn đắng làm na mò isiam thà thì tụi mà khai isiam thà tụm là vậy isu bom đam isu dòm thiam chuan ai isiam thà mà yang chú anh ấy zo cái này in mang cái ton na lẽ in độ ton này na bầu cái này zo cả ha cần mang trăng cái zo được cái này thì cái ton chúng mình cái con xe này là cái tiếng zong cái này sẽ video đó ngạ topic dangan sila doon niya